Awle hei vawiin chu vawiin hi aiawt kan en vawi thumna nge vawi lihna kha vawi thumna tur a nia tiang kan phei a peng atang hian kan hnungah sawn bike kan dah a hei laiah hian kan peng thla thin a vawiin helai hi aibuk lui a ni a vawiin chu kal pah pawn kal pah pawn tlemin video a lak theih a lak theih deuh hlek tawh dawn a camera ken hi D_J_I D_J_I action camera a ni a kal pah pawn a lak bawrh bawrh ngam a a lang che vak lo a tum dang ami kha chu ka phone a nia kal pahin a lak vak theih loh a a che nasa thei lutuk a hei chu hian a lak pawr pawr ngam a ni kal chet bawrh bawrh pawn a che lo a lui kawr dung velah pawh lak char char ngam dawn a ni a lang che vak dawn lo a a quality a tha bawk a e hei mautuai sang tawh ngang mai tin nge ni dawn ni kan la chho dawn em haw lamah tiang an chhuk zel anga hei mautuai tam khawp mai heng vel hi mautuai sang deuh deuhin a lo lawr a hetah hian kan chhuk thla a kan chhuk thlakna hi video ah hianin a lang chhuk em ka hre lo a takah hi chuan a chhuk khawp mai a hei helai hian kan kal thla a in kal thlakna hi a chheng chhe khawp mai mau karah kalkawng pangngai pawh awm chiah lo a tia ka inzep thla kual vel a a thlang lawk khu kawr a nih tho avangin kawng hi siam lem lo a tihian harsa deuhin kan chhuk tawp mai a ni. Tun thla hi hmanlai kan pi leh pu te khanin sak ai tlak that vak loh hun lai vel a thla an tih kha a ni a tian kawr kan thleng thla a hemi kawr hi ni deuh mai a kan chhuk thlak na hi hemi kawr ah hian te kan chhuk thla a a thlang deuh hlek atang khuan tui a lo awm tan a helai kawr hi kawr lian lutuk kha a ni lem lo a a kawr hi kawr dam deuh ang kha a ni lo a a chhengchhe ve reuh hlek deuh hlek a kal pawh har fimkhur a ngai lung lung khawk rawk deuh deuh lir ang khan hetiang kan zawh thla a. Kan thleng tep a tui awmna hi mahse tui awmna atang hian kan chiahna hi thlang deuh hlek tawh a khutah a mawng lam deuh hlek ah kan chiah tawh a tun tumah hi chuan a chhak lampang hi chu kan chiah vak tawh lo a ni hemi kawr thla hi ni hei tum dangah chuan helai velah te hian tui a lo luang thla tawh a tun tum hi tun kar hi ruah a sur tha vak lo nge ni rin aiin tui a lo awm har riau mai a helai vel hi kan vawi hnih en na chuan tui a lo tam tawh khawp a tun tumah chuan hei tui a lo awm vak lo a ni aw kan chhuk thla leh hlek a hei thlang deuh atangin tui a lo awm a a lo luang ker ker a heng lai vel hi chu mahse kan la chiah lo a kan chiahna hi a thlang deuh hlek tawh heng lai hi chu a tui a tet avang hian kan chiah lo a tun tum chu kal pah kan kal pah lai vel video hi la ve deuh hlek ila camera tha awm lai ania tum dangah kan en lai te chiah kan ti lang thin a en lai te chiah kha a ni thin a tun tum chu video pawh hi a sei deuh hlek mai thei a kan en lai leh kan kal thla pah lai vel te kha kan rawn la lang ve ang a hei tui hi chuan a luang thla ker ker tawh a. A tam vak lo a tui hi tih in a. Englai chu a la hnar bawk a, bike kal theihna atang khanin kal thui hi ngai lo khawp mai a lai kawr hi zia ve na chu nia. Tun tum hi enge an dawn ni kan vawi thum en na chu ni ve tawh a, a lo tla tha lo leh viau mai thei a, lo tla tha ve tawh mai thei a, an chhuk zel anga tian vawiin hi. Kar tawp inrin ni a ni a, hei tiang hi heng lai chu a la hniam deuh hlek a, tiang hel ngai neuh neuh hi a tam lutuk a helai kawr hi chu thu a awl thu awl khawp mai kham kham lengkir kham ka ti ve zia lengkir hel ngai vel hi tam a lengkir hel ngai te. Tiang kha tam riau a lo awm ve deuh deuh ang chi kha tam riau a ni. Tih chu tiang lui dunga awm hi chu leng kir an ti ngai lo a eh kham an ti ngai lo a leng kir an ti thin a nih chu. An lui kalna hi tiang tiang hi a tam lawn ngai neuh neuh hi tam riau a. A lo keng lawk teh. A thim tho mahse in record tho tikhan. Thil ngai neuh neuh hi kha la keng lawk. Tiang hel ngai neuh neuh kha tam riau a, ka la har ve deuh hlek thin a, tlemin umm pawh ni se kan chhuk zel ang umm tiang kham chhuk thlak ngai hi a tam ve riau a fimkhur a ngai si a kha hei lo keng la lu la ve lawk teh. Aw chhuk en mai loh pawhin buai thlak lai hianin ih mahnia kan ken chhoh chiahna tur a awm tawh lutuk si lo a lai hian kan hnim ringawt a lo tla phei chu awm kher lo maithei a helaiah chuanin a chhan chu helai chu chhoh lampangah aiawt awt a lo englo tawh si a kan keng chho a hnimna tur avang se kan hnim mai mai a lai hian mahse khu awm chu an lo awm ve a aifiar aifiar pakhat a lo awm maithei a ni tah chuan hei hi sawn thlak sawn thlak a ngai dawn a aifiar e kha chu aifiar a la ni lo e aifiar lo pawn awm ve tho a ni hi pahnih chu an lut ve tawh a aifiar helai kan chiah tak hi chu a la chhak deuh hlek a hei chu sawn tura kan tih kha a ni a helai tak chu a la tam a la awm vak lo pathum vel chu an tla ve tho a ni kha chu kan keng tha mai dawn a ni hei chu kan sawn thlang a tikhan khutah kan keng thla dawn a ni tikhan kan chhuk anga kha chu Mahnia kan keng chho a chiahna tur a lo awm leh tawh si lo a, en leh huna sawn thlakah kan tia hnar deuh hlekah kan chiah ta mai mai kha a nia tian kan keng thla ang a, kan chhuk thla zel ang tui hi tum dang kan en aiin a lo tlem deuh a. Chakai hian an ngeih zawk ang em? An lo tla tha zawk ang nge? Tla tha lo zawk ang tih kha aw hei helaiah pawh hian hei kan chiah leh na kha a ni a tui a lo tlem ngang mai a nge an dawn ni awm an awm ang em? Sawn thlak hnar a chhak lam deuh hlekah hianin sawn thlak tura kan tih kha pathum pathum pali vel kan chiah mai thei a chu chu ken thlak tur a nia lian tha khawp mai pahnih pahnih chu lo tla ve leh a nih kha umm kan chhuk leh zel ang helai hi lengkir sang deuh mai kha a ni a hetah hian kan hel a he lamah hian kan hel a a helna pawi thui khawp mai a a lengkir hi a sang tha lengkir sang tha deuh mai a ni a helai hi chhuk vut mai a chet sual pawh hlauh awm khawp mai lai hi a lengkir hi sang tha ropui mai si a fimkhur a ngai duh khawp mai lai kal hi a nal thei si a kawng hi rin aiin a nal a a lungah hi fimkhur ngai riau a one two three eh umm teh mai thei a chumi leng kir sang deuh helna chu a ni a Lai velah hian sahnu hi lo awm zeuh zeuh a, lengkir an helna vel hi ni ve dawn a, lengkir hi a sang tha a, sata helo le hei heng hi sanghal hniak a ni a hei sanghal hniak. Chiar dup mai a helai hi mi han kal khan hi a awm lo a khi mi lengkir helna kha a ni a lengkir vel kha sa pawn an hel ve thin a ni tih kha hriat a ni helaiah hianin a hnar lampang deuh hlekah hianin. Kan sawi tak ang khan awt thum awt li vel hi sawn thlak ngai tura kan ngaih hi sawn thlak ngai tura kan ngaih hi a awm a tah chuan a lo awm lo a hei a hnar lampang deuh hlek a nia hei tui te pawh tlem a lo chhuak deuh lutuk awt thum awt li vel hi sawn thlak a tlak that kan rin vak loh sawn thlak tura kan tih hrim hrim kha a ni a he lampang hi chu tiang kan chhuk zel ang a awt sawmthum awt sawmthum vel kan chi a a mawng lampang hi a tla tha tura ngaih zawk kha a ni a hmina tihian kan chhuk zel ang a awt thum chu kan en tawh a ni tihian awt thumna a ni a vawiin chu hei sawn thlak tur kan nei avangin sawn thlak tur kan nei si a chhuk en mai ang kan tia tum dangah chuan a changin kan chhoh en a changin kan chhuk en a tiang vel kha a ni a tun tum chu. Chuan thlak ngai a awm avangin kan chhuk en dawn a ni. Helai hianin awt lina awt lina a lo awm a, kan chiah kan chiah lai khan tui a tam deuh hlek a, hei tur tur chu tui a lo tlem khawp mai a, hei rinaiin a lo inchiah tha lo phian zel a. Lai pawh tla lo awm lo a ni. Heng ho hi chu a hriar te tak te pakhat a lo tla a. Hei hi chu a tlak that kha kan rin em em loh kha a ni hrim hrim a. A hnar lampangah hianin awtli vel kha chu chiahna kan chhoh en si a chiahna laklawh avanga kan hnim ho kha a ni a tlak that kan ring vak lo a. Chuta mawng lampang chu a zia turah ngai ila, he lampang chu sawn thlak tura kan tih ho, sawn thlak tura kan tih ho kha nia a lo tla tha vak lo reng bawk a ni. Awle chhuk leh phawt ang, chhuk thla leh phawt ang. A thlang deuh atang hi chuanin aw turuk aw sarih velna atang hi chuan a pangngai ve turah ngai ila tun tum chu hei chu laklawh deuh a kan dah ho kha a ni a a lo tla tha lo reng bawk a ah pahnih lai aw hnih lai a lo nil nil chiah lo a mahse an tla chhia a helai chu thlang lampang hi nge an en zel anga vawiin hi a tlak that duh loh hmel riau mai a ngei tiang hel ngai neuh neuh hi a tam lutuk a hemi lui hi chu a buai thlak deuh hlek a video a lak pawh hi a har khawp mai lak ve hram ka duh sia a nal ang reng si a video han cover ve hram ka duh bawk sia. Thin a phone camera phei kha chuanin kal pah khan a lak ngaihna a awm lo hrim hrim a che dul tuk a hei chu D_J_I action camera a nih vangin tlemin a che lo deuh hlek a chu vel chu ni e kan dinhmun chu lai hi Aibuk lui kan tih kha a ni umm kan chhuk zel ang lai hian awt ngana awt ngana kan phawrh leh a hei pawh hi tui a tlem khawp mai a lo inchiah chang chang a kan chiah lai khan tui a tam ve reuh sia tun tuma en leh chu tunah tui a lo tlem ta si a. Aw ta lo inchiah chang chang zel mai a tuiin enge a hnar lampang phei hi chu beisei a phak dawn lo e te khawp mai kha te tak te pakhat a lo tla ve hram a ni laiah chuanin aw tinsawn thlak tur hi kan ngah dawn riau mai a kan bawr thla dawn riau a video a lak pawh buai thlak dawn riau mai aw awt ngahna a ni a kha kha awt rukna. Kan pan tha leh ang. Kan chhuk leh ang. Buaithlak riau mai. Hnar lampang chu lo tla tha lo ngang mai rin aiin. An chhuk zel a tui hi lo tlem khawp mai a tum dang aiin helaiah pawh hianin awt chu a lo inchhi heng te hi laili hi hma khan a khat deuh vek a nia tui kha tunah chuan khu ai awt chiahna tih lo hriat khawp mai a tui hi na tinge mawni tiang em em a lo tlem theih ni. Ruah tla tla ve tho si a. Rin lo tam lo riau mai. Kan inhawn tam dawn lo a ang riau. A mawng lampang hi enge lo a nang. A hnar lampang hi chu a lo tla a tla tha lo viau mai a hei. E hei lian ve deuh pahnih pangngai ve lian deuh tih a lian pangngai aw pahnih pathum pathum chu lo tla ve a ni helaiah chuan engtia tih chi nge thawn thlak chi nge chiah leh chi nge aw engpawh ni se a dawt leh a kal leh ang aw aw tah hianin. Awt li, awt nga, awt ruk, awt sarih, awt riat, awt kuana hei hi awt kuana a ni a chakai an lo tla tha lo hlawm khawp mai a tun tum chu tum dang zawng aiin hei tinge mawni a lo data nge Te si an chhuah ta mai nih kha chu lem ve pangngai kha aw te tak te te a mi chet zui leh nghal a. Kal pahin te tak te te an lo tla khawm a kan bawr dawn khawp mai hei sawn thlak tur a tam si a tun tum chu video lak pawh phur awm loh ta riau mai. Dawn khawm mai teh buai thlak tlat sawn thlak tur a lo tam lutuk a hei. Hnar lampangah lo tla tha lo ropui si a, hnar lampang en phei chuanin phur awm tawh loh khawp mai en zel pawh eng nge an dawn ni umm duh tawk phawt teh ang. Lai hi sawm pakhat han thawng na internet lai hi awt sawm kan en na ni a pakhat chu tla pahnih pathum pali pali chu tla ve a ni lai chu pangngai ve reng mai. Pali chu lo tla ve a ni tah hianin tui hi tlemin a pangngai ve chho turah ngai ila hei kan inkeng tha rin tum aiin kan insawn thla hnem a video cover a buai thlak khawp mai a kan bawr thla dawn khawp mai. Lengkir thlang lampangah hian insawn thla vek law law ang kan tia lengkir chhak lamah hian hei sawm vel lai kan chi a tui hi a lo tam lo a lengkir hi tam hrim hrim a rin aiin lengkir a lo tam a a tam a tah hian kan thlak dawn ni e thlak dawn leh lo a hei. Umm a video chuan la tawh hrih lo mai ang buai thlak em mai kut zawng zawng a bawr vek si a tunah hian awt an phawrh zo leh chiah a awt sawmpalina vel hemi tur a ni tunah an dah ve tawp tawp mai a. E awm an va awm lo ve sangha chu awm a rawn chhut chhuak a teh em a chuan chu pakhat chu tla ve a ni in tla tha duh tawh lo nih hi buaithlak tlat. Kha kha lai kha umm hian tlem deuh hlek ka tla tha dawn lo nih hi heti nih chu ka inkeng thla zel mai bawk si a tam bawk si a. Heng keng thla tul mai a ni. Hei hei keng seng tawh lo tep a video hian he kha kha mi video lak ve hram ka duh bawk si kan indaih tawh lo khawp mai a kan la tawh lo mai dawn nge ni. Ruah sur ve tlat bawk sia ruah hi rawn hmi seng seng a lai vel hi ni a ngaw umm pawh ni se thil dawt leh en thla leh phawt ang awm awle hei tunah en leh dawn a eng nge loh an ni hei hi mawng lampang kan chhuk zel a tia na mawng lampang kha a ni a. Tui hi a lo tlem lutuk a kan en kan chiah lai nen khan a lo inthlau lutuk a chak ai a lo awm tha lo khawp mai a tum dang aiin nge pakhat. Pahnih. Pahnih a nia pathum pali pali chu lo tla ve a ni hmingin a lian pahnih leh a lian vak lo pahnih vel aw ta pil lo a chu kan chiahna hu tui a lo tlem deuh hlek a duh aiin tawhin a. Tun tum chu kan vawi thum en na nia a lo tam vak lo rin aiin Ruah tla lo hrim hrim a. Tun karah ruah sur tha lo a duh angin tuni chu hei vawiin chu ruah hmi te tla ruah tla zeuh zeuh a khua hi chiah leh tho rawh a thuk deuh laiah thuk tian en tur hi tlem tawh a pathum nge pali vel chiah a awm tawh a kan haw chho dawn hnai tawng a tian kan ken thlak teuh kha kan keng thla teuh a sawn tur kha a mawngah kan zu chiah zo a tian awt li awt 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 li vel en chhoh tur a la awm a kan zu chiah zo tawh a khutah a mawng lamah kan ken thlak teuh kha chu chu tian kan chiah chho leh dawn a ni. Inah aw thum vel en tur a la awm a, kan haw chho tep a ni. Duhthusam hian hei tui hi lo tam lo a, chiahna tur hi a lui a lo te ve deuh bawk nen. Umm chho leh phawt ang. Umm hetah hian lo phawrh fel leh chiah a. Tunah hian an lo chhuak a. Umm lai hi an lo phawrh fel leh chiah a. Awm a awm em a en leng a pahnih pangai ve deuh pahnih chhun lo awm ve leh a ni ta.